Tichuan ka Pathian tia ka chhal thin Lalpa, Isua Krista chuan min ngaidam thei dawn em ni? I thil tih zia te ka hria, i vawh hek lo va, i lum hek loh hi, i vawh emaw i lum emaw ka duh a ni. Chutichuan lum si lo va, vawt si lo va, i lum chang chang avangin ka ka ata ka chhak chhuak dawn a che. Heta Lalpa thusawi hian ka dinhmun hi a hrilhfiah chiangin ka hria. A ka ata min chhak chhuak. Ka mittui luang ngiai ngiai chu ka pasal hriat hlau takin ka hru a, tunah pawh ka lum lo va, ka vote hek lo. Kan Pathian thu en chuan ka tling lo fai ta vek. Tui lai rapin ka awm tak hi. Khami zan atang khan kar khat a liam leh tawh a, Remsanga hnenah nau ka pai chungchang ka la sawi ta chuang lo. A chhan chu zu a rawn rui haw ziah a, hrilhna hun a awm thei lo. Zing lamah lah ni se tuk chhuan ei lovin hnaah a kal a, zanriah kil tur pawhin a rawn haw ngai lo. Zan tlai tawh takah zu rui chungin a rawn haw ta thin a, inbe ngai lo ta chu kan inkar a hlat phah hle. Ka pasal, hmusit taka ka chanchin an sawi leh mitena min dem rawn luai luai lai pawha ka lam atang tlat, min hmangaih a, min duat em em tu, ka lo chhuan ve thin kha tunah chuan anna pakhat te mah a nei tawh lo. Chhungrila ka tawrhna belh chhah turin hmuh theihin ka tuar ve dawn ta te pawh a ni ang. Tunah chuan hlimna chhe te, reilo te atana ka neih ve te pawh kha a reh hian an reh tlawk tlawk tan ta. Ka pasal nena kan inkarah inhmuh thiam lohna awm si loin kan kar a hla em em a, a chhungte lakah pawh a awm dan vanga ka inthlahrun em vangin ka tlatlum hlei thei lo. Nikhat chu Remsanga thianpa hi a lo kal a, kan professor te zinga mi ve tho kha a ni. Mahse department dang head a ni ve thung. Remsanga'n file a ken theihnghilh a rawn lam kual sak nghal thu a sawi a. In hnuaiah tum an awm si lo a, room ah i awm ka ring a ka rawn tlang chho tawp ka hmanhmawh tawh sia a ti a, file chu la in a chhuak leh nghal mai tur chu tidingin tunlai Remsanga awm dan danglam Chhan hi hriat a neih leh neih loh ka zawt a, ani chuan in nupa a insawi zawk tur niin ka hria, titi pui tum chhin la tha ang, tunlai chu zu a in nasa bawk si a, eng emaw tak chu vei a nei niin ka hria, a awm dan hi ka hriatpui miah lo, a tih chuan lu ka bu nghut ringawt, ni e, Titipui chu a ngai, pangai taka kan inbiak lohna pawh kar khat dawn a ni ta. Rawn haw phawt sela, a remchan chuan naute chungchang pawh ka hrilh thei mahna le. A dan ngai teh bawkin a rawn haw har leh dawn a ni ang. Mahse ka nghak char char dawn zan in chu titipui ngei ka duh a ni. Tunah dar kua lai a ni tawh a, a rawn thleng ve ṭep tawh ang chu maw? A tawp a tawpah chuan a rawn thleng ve hram e. Ka men a ring tawh lo aniang, room a rawn luh chuan mak tih hmel deuh hian min en a, min be lem chuang loin a inthlak a, bathroom ah a lut zui daih. Ngawi rengin a rawn chhuah hun chu ka nghak a, i la mu dawn lo em ni? A rawn chhuah leh chuan min be ve ta hram alawm. Ka lo nghak che thil sawipui tur che ka nei a, a mit a en kar chuan ka ti a, mahse eng nge a ngaihtuahna ah awm tih a mitmengah chuan ka hre thei lo. Han sawi la, khuma lawn kai pahin awlsam zet hian a ti a, tunlai i khawsak dan hi eng nge a awmzia, tukṭhuan kan rualin i ei ngai lo va, zanriah nang hmanin i rawn haw ngai hek lo, chu a chhapah rui chungin i rawn haw ziah a, ka chungah thinrimna i nei em ni? I fapa lah ni se i ngaihsak bawk si lo. Kan inkar te hi ngaihtuah ve la, kan inhlat sawt tawh em hi. I chhungte lakah pawh ka inthlahrung zo zai tawh. Khawiah nge i awm a, eng nge i tih i rawn sawi ngai si lo. Ka ngaihtuah loh che hi i ring em ni? Thaw hak hak a ka chawng lai chu min melh ngur a, insawifiah pawh a tum chuang lo. Thing bul biak ang mai a ni. Awmzia a nei lo. Ka zawhna zawng zawng te khan chhangtu a nei lo hrim hrim. Ka dinhmun tur hi min dawnpui vel a, heti ringawta i khawsak te chuan i chhungte hmel hmuh pawh a nuam hleinem. Kei min ngaihsak lo a nih pawhin i fapa tal hi chu ngaihsak. Ka tawng lai chu lo pawt chatin, Manuela hi ka fapa a ni em? A thu rawn sawi chu awih loh zetin a mitah tak ka va en a. Eh, engmaw i sawi kha seh chilh deuh nawk nawk chuan ka ti chhuak sap a. Eng thil nge sawi nia a inhriat reng reng ni. Mahse, a thil sawi chu a hre chiang viau a ni tih a mitah chuan ka hmu thei a. Chutih rualin rilru natna leh min rin ngam loh zia a lang tel bawk. Ka thin hi a phu dup dup a, engtia Manuela hi a fa ni lo ang a ngai thei nge a nih? Ngen tak te a min ngen a thlem chi tin reng a min thlem hnuah ka hmangaihzia lantir nana a phut tlat avangin ka thianghlimna ka hlan a. Chuti chung chuan kei hi min ringhlelhin a fapa ngei pawh a fa ni lo ah a ngai a maw? Ka awm chhung tawt lutuk chu engtia tih tur nge ka hre lo. Maw, min chhang la, enge i sawi awmzia kha? Engtin nge chutiang thu rapthlak lutuk te i sawi theih zawk? Chah aw chau chuan ka theih tawp a ringin ka ti chiam a, a phu zawk nghe nghe. Rin ngam chiah lohna nei ve tho a nih hmel a mitmengah sawn inthiam lohna ka hmu tel tlat. Mahse a rei lo, Hruaite, min hrilh mai rawh. Nang nen kan mu dun kha i vawi khatna tih ka hria. Mahse vawi khat chiah kan mu dun a, vawi khatna ah nau paina chance a tlem em em tih ka hria. Mahse i pai nghal mai a, nge nia in result chhuah zan khan mipa dang awmpui i nei a ni lawm ni? In awm dun a ni lawm ni? Midang tih buai miah loin room pakhatah darkar hnih chuang Hruaite ka lo ring ve em em che asin. Mahse nang chuan min bum a, Engtin nge ti chung hian min hmangaih ber ni awm tak kha i awm theih zawk le? Chu chu thu hran, engtin nge Manuela pa ah kei hi a hmaia ka ben vang chuan a tawng tawp chawt a, na tih ang pawn a awm lo. Mahse kei hi, kei hi ka thinlung hi a na lutuk a ni. Khami zan khan ka thianpa ka tleirawl chhuah ve atanga ka kawm. Kan awmna hmun a in an tak loh avanga inkawm ngai ta lo. Nen kan inhmu hlawl a, thil min sawipui a duh thu sawiin kan awmna room lah kha chu a bengchhen em avangin inbe tur pawn kan au lawng lawng kha a ngai a, chuvangin room bul chiahah room pakhat ruak a awm a, chu chu remchangah kan hmang a, chutah chuan kan inkawm a, a bialnuin a bum avanga a nun a nun beidawn zia te min hrilh a, hmeichhia vanga a nun inthlak thleng dan min hrilh Fuihna thu nen theih tawpin ka tawng thlamuan ve char char kha a ni a, mahse tunah, tunah khami hmang khan dawtin min puh a maw? A ngaihna ka hre lo takzet. Khami zan khan Remsanga hi a awm ve lo hrim hrim, hriat pawh a hre hek lo. Tunge, tu in nge tiang thu hi lo hrilh ta ang? Tunge dawta ka chanchin phuahtu hi ni ta ang? Thu dik hi chu a kha thin a ni tiraw? Ngaihthlak pawh i ngaithla zo ngam lo a nia, kum thum chhunga thlah miah lo a i zui reng, I rin em em engkim i hrilh thin Puipui min hrilh a nih kha, i chanchin hi min hrilh lo phei se. Tunah pawh hian bumin ka la awm reng awm sia tiraw? Manuela ngaihsak lo min ti tiraw kha? Ngaihsak ber awm tak a lang siin a pi leh pu te hnena dahin tlangval nen in awm dun thin a ni lawm ni? Zep tum suh, ka nuin kan nupa room a pa pakhat nen in inzui lut lai kha a hmu ngei che lawm. A thusawi avang chuan phawk lutukin ka en vat a, a thinrim lutuk chu a hmai a sen vek thei. A insum nasa tih a lang reng, kut min thlak mai hlauh vang a ni mahna a kut chu a hum ruh tlat a, kei chuan sawi tur hlawl ka hre lo. Ngawi rengin ka melh ngai ka melh ngawt ngawt a, tunah pawh kha pa fa kha i pai mek a ni lawm ni? A thusawi awih lo lutuk chuan ka han melh a awih awm loh lutuk ringawt. Maw? Engtin maw i sawi? Tuna ka naupai hi i fa nih hi i zak miah lo mi? I duh duh danin min puh ngawt suh. Aw khur dar dar chuan ka ti chhuak a, ka a zo vek a ni ber mai. Ka dik lohna ni miah si loin hlauhthawnna avangin ka thate chu an khur dar dar reng a, ka nu pawn min hriatpui tih tum miah suh. Ka fa chu ni se min hrilh tur che a a tih lai che khan min hrilh daih tawh ang. Mahse sawi lovin i zep char char a ni lawm ni? Ka puan sin chu ka pawt chuar nuaih tawh. Dawt, dawt vek, engkim hi dawt, ka mu mang mai mai a nih hi, mangchhia, mangchhia nih hi, Puipuiin chutiang engmah sawi miah lo ang. Dawt vek, dawt vek, ka rilru a buai nuaih nuaih a, ka pasal ngei maiin hmaichhan a tianga min puh che ngawt hi awih harsa ka ti lutuk mah mah. Naktukah min chhuahsan ang che. I bungraw nei ang ang i chhuahpui ka remti ang, e chuan. I fapa i hruai thei ang. Room atanga chhuak nghal daih. Kei hi min hnawt chhuak a maw? I fapa a ti mi? Kan fapa alawm. I fapa a tih lai chuan ka thinlung a deng dawt a ni berin ka hria. Tap chhuak tur pawn tha ka nei tawh lo. Ka chak lohna lantir turin ka mittui lah chu ka biangah an luang chhuak ve sek bawk nen. Engtin nge ka tih tak ang? Amah ka zui khan ka chhungte zawng zawng ka thlauh thla a. Amahah ka innghat takzet asin. Ka chhungkua, ka engkim, ka khawvel kha a ni si a. Lalpa hei hi em ni ka tana hremna chu thinlung hliam nasa tak min pe a, tu hriatpui si lovin mahniin ka tuar a, tunah tunah erawh chuan mi zawng zawng hriat turin nupuiin pasal a ui reh san tih a mi zawng zawng hmusit leh diriam tura hnawhchhuah ka ni si. Aw ka Pathian, engtin nge ka tih tak ang? Kei chu thuhran, ka fate lo chhang lian zel tur hian an tuar zo dawn em ni? A nuin a pa a ui reh san. A fa upa zawk pawh a pasal fa ah puhin a chhungte rem ti lo chung a um lui. Engtin nge miten min sawi zui ang? A chhe lam hlir an belh ang a, an tuar zo dawn em ni? Chhin khat te pawh chhing loin khua ka nghak tlai var a, ka pasal lah chuan insawifiahna hun pawh min pek a tum miah lo tih a chiang. A thu kha thu tawp a ni tih hrethiam tur khawpin ka pasal hi ka hre chiang tawk tawh a, chhuahsan mai loh chu tih theih dang ka nei lo. Manuel lo haw tawh rawh le, ka fapa chap bai bai chu ka thlem mawlh mawlh a, Aa nu, miten pa i nei lo min ti a, i pa kha i pa tak tak pawh a ni lo, i nu in a ui reh san leh nghal min ti a, ka mittui tla tur chu duh lovin ka khap sak sak a, chutiang chuan tunge sawi a bawihte, ih saw saw lai in lian puiah sawn kawtah kan infiam a, chuan u lian deuh tawh pakhatin kan kawm ve duh loh che min ti a, chuan. Uire Uire fapa kan kawm duh lo min ti a, chap zo aw khur deuh lek lek chuan ṭah aw ṭiauin a sawi leh a, ka fapa chu kuahin a lu ah ka fawp vang vang a, ka mittui tla pawh ka dang peih tawh lo, a luan luanin lo luang ve mai mai rawh se. Ka fapa kai chung chuan kan inluah te reuh te lam pan chuan kan inzui thla hnak hnak a. Ka pasalin min hnawh chhuah khan kalna tur hlawl kha ka hre lo va, ka nu leh pa hnena haw lah ka ngam bawk si lo. Mahse, pan tur dang hre ta lo chu kan in lam chu ka fapa nen kan pan kha a ni a, mahse a chhungah pawh ka lut ngam chuang lo. Kan in bula inte pakhat engtik lai pawha ruak reng thinah ka fapa kum thum mi lek ka riahpui ta kha a nia. Tichuan a tuk zing hma takah ka fapa nen Bethel veng thar lam panin kan kal hna hna a, kan thawmhnaw neih ang ang te chu ka ak puar luah a, a rit vei reuh phian leh nghal. Engtin tin emaw kan inzui thleng thla a, in luah tur nei an awm leh awm loh kan zawt phei pah zel a, a tawp berah chuan an inthlang deuh hlek a, In ruak pakhat an nei a, tlema a fal deuh vangin luah loin a awm reng hi a lo ni a, mahse pawi ka ti lo ka tih tlat avangin tuna ka fapa nen kan chenna a lo ni ta a ni. Thla thum ngawt kan nufa a kan awm hnu chuan ka naupai pawh a lo puar ve tawh hle a, vah vel a harsa tan hle, mahse chuti chung pawhin mite min sel dan te ka hre vek tho. Mihring hi kan lo mak ngawt mai, mahni tana tangkai ni miah si lo, hlawkna kan hmuh phahna pawh ni lo. Mi chanchin chhe lai sawi kan ching thin lutuk a, eng angin nge an sawi a, eng angin nge an sawi a te tan a nat tih lam an ngaihtuah lo, thu dik nge dawt a nih pawh hre chiang loin a ti ngaihnawm turin dawt an han phuah belh bawk a, ka chanchin ngei pawh sawi hlawh ber a ni a, kei chuan ka pawm zam thei mai a, Ka fapa tan erawh thil thar hriatthiam har lutuk a ni a, a hma hun pawh a chhe vek thei si a. Mi zawng zawng dem rawn ka hlawh a, hrehawm ti hle mah ila an hmuh theih a ka nihna ang a lang bak erawhin min sawi si lo. Lam chang reng ka nei lo, kei leh ka fapa leh ka pai lai thlaruk mi chauh lo chu. Khual thuthang leh arpan chuk a pung tual tual, an tih zawng zawng nei zo vekin ka chanchin lah chu an sawi nasat pauh leh dawt an belh nasa ta mai a. A tira thu pawh a dik loh sa tehlul nen, thu dik pawh hre miah lovin thu dik sawi a sawiin a tira thu aia nasain ka chanchin chuan sawi a hlawh a, a rei tawh tehlul nen thla thum lai a liam tawh chung mi sawi sep sep chu ka la ni reng a. Midang chunga thleng ni ta se an sawi zui ka ring tawh lo. Dem ngam tur pawh ni lo hian ka phatsan dan zawng zawng theihnghilh leh ka nihna theihnghilh thak khawpin Lalpa chu ka dem ta mai a, ka chungah a lungawi lovin a hremna ka tuar mek a, ka duhthlanna sual vangin. Heng zawng zawng ka tawrh a ngaihna chhan te hi keimah vang a ni tih hre phal loin mahni hmasial takin ka la dem fo ta zawk thin a. Ka chan tawk chiah nih hi ka thil tihsual vanga ka tawrh keima tawn buak liau liau tu han dem thei ka ni em ni tia ka chhungril khawi emaw lai atanga lo chhuak pawh chu pawm duh lovin ka chhungte hnena kir leh reng tumna ka nei lo. Ka fapa ka ngaihtuah a, Naupang duhawm tak a ni a, a fing em em bawk. A pa a chhun tehlul nen engtia a fapa ni lo anga ngai thei nge a nih le? Ka fapa hma hun tur ka ngaihtuah a, ka pai lai nau pawh engtin nge a lo pian chhuah ang tih ka ngaihtuah hian Lalpa bawk chu ka dem leh thin. Mi zawng zawngin Uire fapa tia hmusit taka an kawh a, thian pawh kawm ngam lo khawpa a awm ka hmuh hian ka thinlung hi chemtea vih sawk sawk ang mai hian a na. Heti em em a mite thinhrik nih leh Hmuhsitna tuar tur hian enge ka tihsual? Ka fapa lehzelin a tuar tur hian eng thil fako nge ka tihsual? Ka pasal neih hmaa mahni thiam inchantir chawp chung zela hun ka hman lai ang chiah khan tunah ka pasalin dawt hmanga min hnawhchhuah a, ui rek a lo nih tak hnu hian mahni hmasial takin ka phatsan tak Lalpa chu ka chhuah chhal ta sak sak a. Ka tawrhna zawng zawng te hi a hnena haw leh tura min kohna a ni ang tih reng ka ngaihtuah pha ngai lo. Mite kawh rawn leh sawi luai luai tuar reng mah ila kan thih bik si loh avangin nitin ei rel tur ngaihtuah a ngai a. Ka fapa naupang te hi engmah thiam rual a ni si lo. Rai kawh luah chung chuan kan ei tur chu ka zawng ve hram hram a. Huanah thlai eng eng emaw ka ching ve a, chungte chu ka zuar ve lawp lawp thin. Ka piana hnu lamah vawikhat te mah hi chawhmeh ka la zuar lo a, huana thlai chin phei chu ka ti ang tih pawh ka ring chhin ngai lo. Mahse tunah chuan ei kan hmuhna ber a ni ta mai si a, min sel luai luai a, min hmusit a min kawktu awm reng mahse khawngaiha min lo tanpui ve hram hram tu pawh an awm ve tho hi a lo ni a. Chung ho chuan ka chawhmeh zawrh ang ang te min lei sakin a man aia tamin min pe thin. Duh loin hnar dawn pawh ni ila ka hnar hlei thei thin si lo a, ka dawng leh ta nge nge thin. Ka lawm tak zet thin an chungah hian ril ṭam lova kan awm theihna chhan an ni si a. Ni chu kan chhiar liam ve zel a, nau ka hrin hun tur a lo her chhuak dawn ta reng mai. Thla khat chiah a ngai ta, Manuela lah a phur nasa tawh mai si a. A nuhu, engtikah nge na nau ka neih ve dawn? Ka chak tawh e, ka duat thei ngawt ang. A thiam ang tawka fiahin a ti ve pang pang thin. Hun dang chu ni se ka hlimpui viau tur a, kei lah chuan huphurh tak tein ka huphurh bawk si, ka fapa hmuh a hlim hmel put reng ngai bawk si nen ka thaw a pik ru hle thin. Engtin nge fa ka hrin tak ang le? Min sawiselna ang ang chu bo diak lo mahse a zia ve tawh chen viau a, mahse nau ka han nei ang a, mite titi Ti tam ber tur chu ka naute a ni leh dawn tih lah ka hre chiang mai bawk si. Ka va han hah tehlul em? Tawrhna chu ka hmachhawn a, a lo thlen ang zelin ka tuar a, hmeichhe tawrh atan chuan a har ve thin khawp mai. Mahse tihian ka ngaihtuah a, kan tawrh zawh loh tur khawp kan chungah Lalpan a thlen tir ngai lo, tiin. Ka fapa muhil thawk la leh sak sak thin chu a bulah thuin ka en reng a, Manuel Bawihte, ka fapa duh tak, I pa hian a dawn chiang lo a ni tiraw? Nang ang fapa duhawm lutuk a nei che hi inchhuang a, a fapa ni lo tur chuan ui ngawih ngawih tur che a nia sin. Mahse ka fapa, lungngai suh aw, dawt hi a ding chang ngai miah lo a nia, thudik chu eng ang pawn thai bo tum mahse a rawn lang chhuak leh tho thin. Dikna in ro a rel hunah chuan thiam kan chang ve tawh ngei dawn. Rei deuh mahse nghak hram hram rawh aw, a lo la thleng ngei dawn si a.